thâu tan chú anh lâu sau ta khian cái ní thì khian đồ rắn này á ấy chụp đồ rắn này á chọn khi ta khian u tami hi ron leng china arong ka zeu china chọn mà sắm về ra chọn vesti si min ko wa chọn kan join tun ta thla thum vel kan ti du na chọn anua kan jene si min ko mu le ta poisa po kha kan nei lo khati hun lai kan cắt lộ chua trăng khan eng ma thil zir lo ai chuan katia computer te ka spia chuan ka trăng khan phone ka lei ve ta chuan WhatsApp po ka lak khoi lo ni min shil lai chuan phone po ka nei lova chuan phone chu ka lei ve ta chuan next to join turin poisa po ka nei chuang lowa utami hian a half tal ron zong la chuan a half ka lo tumang chenga atia chuan hay base lâu tiêu hian in chung à câu số mi tê na hian ka han leng chau ve ta pa poisa kha han deal ve ta pa khati hun lai khan sing khat sang ria zani som nga anya zik new case khan chuan a half chu ka han deal ta chuan ka join ve roi ta ka join kum mi sang ni som pasari zulan anya chuan chu ta chuan ka la full time lo ta chuan sang ni som pariat khan ti tak zetin ka ti ve chau chana chuan achieve chau neu kha ka nei ve nuala chuan 2019 khan Sapphire 25 te kha kan achieve chau ve a chuan khami tum khan ka hriat swalo chuan nuai sari vel angzu ala lut ve mai thei chuan tuna 2020 Sapphire 25 ka kan achieve chau le ta chuan tumi ma chuan Bangkok ka te khan ganzin kazin foreign te kha mu ve pa poka chuan Singapore te poka kal boka tuna hian keima englo ka hlo chua tangin scooty te ka lei ve a chuan ka unau te ke enkol poka ka nau hian tuna hian bi pharmacy ram ka ko pui graduate ta chuan na hi as song ve charger te khan keima ke enkol ve ka chuan khuta kanule ka pa sai pha ya an om ve boka chung te po chu ka theyang top in paisa ka pe a tun lai phei chu englo kuwa munan siama chu ta an englo tura an se so zong zong chu ka tum sak le vek boka chuan in te po jene satangin kan in hwai te ka siam boka tunami ka le hemi te hi ka bultan lai ka thil sia ve na nia hemi chete tangin bulkatana ni nang mani phei chu enge nei tak hausa tak te po in yang nei lo tang pon hai jene si bel kha ka ni zia ke ma hian chia anga she jiang du chan du le mi rong pol nga min so theyanga o tikhan khami zong khanita tun tha hi me ni ta me tha theng ang hian ka income hi kalau chut ve chin ship shima me ka ang yan thatina ka lak lu ang hi sing sari sang kwa sanga som pakwa ang vel ani tung kuma hian thok mia lovin om char po ni ta ila si thatin hian sing thum sang thum za som thum pathum la lut ang ganito